Kan hringnun zin kawngah hian hmasawn kan tum apiang hian keimahni ngei hi kan indang leh thin a ni tih hi in lo hre ve tawh ngai em? Sharing Mizo channel ngaithlatu zawng zawng te chibei vek ule. Kan channel atang hian lehkha chhiara hun pe thei lo te tan lehkhabu tha tak tak te minute rei lo te chhungin a chhung thu bo loa hriatthiam mai theih turin tawi tein kan rawn sawi dawn a ni. Vawiinah hian khawvel hriathlawh leh mi tam tak nun thlak danglamtu Brianna Weiss ziah The Mountain Is You tih lehkhabu a thupui pawimawh tak tak te kan khel dawn a ni. Hmasawnna kawng kan zawh hian kan hmaah tlang lian tak a ding thin a, chu tlang chu pawn lam thil midang emaw vanneihna emaw a ni lo. Chu tlang chu nangmah ngei i ni. I hriat loh hlana i nun lo tibuaitu, i subconscious mind leh I self sabotage, mahni intihbuai chungchang hi thupui pali hmangin kan sawi dawn a, a tawp thlengin min lo ngaihthlak sak dawn nia. Kan tan hmain thawnthu pakhat atangin han tan teh ang. Mithiam ropui Carl Jung kha a naupan laiin sikul kal a hre em em a, a tluk sual avanga a lu a sawh khan a hriat loh hlanin a hriatna thazam khan sikul kal loh nan dam loh a ngai tih kha a lo vawng tlat a. A hnuah chuan damdawi pawh a enkawl hleih theih loh khawp a, nikhaw hre lova tluk thutna a nei ta hial a ni. A taksa a na a ni lo, a hriat loh hlana a hmasawnna dal tu tlang khan a lo siam chawp a ni zawk. Pakhatna, Self-sabotage, engvangin nge kan intihbuai? Engvanga thil tha ti duh si a, a taka ti thei lo nge i nih? Engvanga hlawhtling duh si a, thatchhiat tlat chang nei nge i nih? Hei hi self sabotage kan ti a ni. Kan hriat tur chu, kan rilru hian chhan eng emaw tak nei lovin min tibuai ngai lo. Mahni intibuai kan tih hi a dik tak chuan kan rilru in hliam kan tawrh loh nan min lo venhim a tumna zawk a ni fo. Hlauhna thup hi han ngaihtuah teh. Mi pakhat a duhthusam anga a hlawhtling thei lo a nih chuan a chhan chu a hlawhtlin hnua midang itsikna a tawrh leh a hlauh vang a ni thei. Hlawhtlinna sang takah khan mahni chauha mal taka a awm a hlau va, chu hlauhna chuan a hmasawnna chu a lo phuar tlat thin a ni. Chuan invenhimna, self protection, a awm leh a, i hmangaih leh i thian hnai ber te nena in inkar i tihchhiat fo chuan a chhan chu midangin an kalsan hma a nangman kalsan hmasak i duh vang a ni thei. Hliam ka tawrh leh ai chuan keimah hian ka ti tawp hmasa ang e tih hi i hriat loh hlana i invenhimna a lo ni thut thin. Hei hi kan hriat a ngai a ni. I self sabotage thil tih te kha i hmelma an ni lova. Nangmah venghimtu, protector, an ni zawk. Mahse, chu i invenhimna chuan i hma hun a lo dang reng zawk si a ni. He hrui i inphuarna hi i phelh duh a nih chuan engvanga chu thil chu ti nge i nih tih hi i inzawh nawn fo a ngai. Eng thil lakah nge mahni ka inven tih i hriat hunah chauh i hmaa tlang i siam chawp chu i chhiat thei ang. Pahnihna, Comfort zone leh resistance. Mizo upa ten a hria hria an hrehawm emaw, a hria hria in an tuar an lo tih thin hi thil nih phung dik tak leh thuk tak a ni a, a chhan leh vang pawh a awm tha hle a ni. Sap tawngah pawh hetiang chiah hian Ignorance is bliss, hriat lohna hi thlamuanna a ni an lo ti ve hial reng a. Mahse, mihring rilru hi chuan a hriat than hi hlimna aiin a thlang zawk fo thin. Kan hma hun thar leh ropui zawk hi kan comfort zone pawnah a awm a. Kan thluak hian hmasawnna thar kan neih dawn apiangin hlauhthawnna a rawn siam thin. He hlauhthawnna hi resistance kan ti a. Entir nan hna thar tha tak i hmu a, i phur hle a, mahse i thawh tan dawn zanah i muhil thei lova i lu a lo na thut thei. Hei hi i taksa a dam lo a ni lo, i thluak khan i nun dinhmun thar i hmachhawn tur kha a dawnsawn thiam loh vanga rawn hriat tir che a ni. Hring nunah hmasawn tur chuan kan hlim theih chin tawk hi kan sawn hlat a ngai thin. I han hlim em em lai pawhin thil tha lo a lo thleng thut ang tih hlauhthawnna kha paih bo tawh la, hlimna hi i phu ngawih ngawih a ni tih i chhungril kha inhrilh nawn fo thin ang che. Pathumna. Rilru natna leh trauma kalsan dan. He lehkhabu in a tarlan pawimawh tak pakhat chu emotional intelligence, rilru put hmang thiamna hi a ni. Kan rilru natna te hi phum bo tur a ni lova, zirchian tur a ni zawk. I chhungrila thinrimna a lo irh chhuah hian tu emaw in i zahawmna leh i hlutna ramri a rawn pal zut tihna a ni a, chu chu i dinhmun siam tha a i inven a ngai tih rawn hriattirtu a ni. Chutiang bawkin, i thil hmangaih em em i chan vanga lungngaihna thuk takin a tuam up up che a nih pawhin chu i natna chuan thil pakhat a hrilh nawn leh che a, Kha i hmangaihna kha a la thi lova, i thinlungah a la nung reng zawk a ni tih hi. Nunhlui kalsan dan thurawn pakhat he lehkhabu ina a pek chu Inner Child Healing a ni. I mit chhing la, i naupan laia rilru na taka i awm lai kha ngaihtuah let rawh. Tuna puitling i nihna atang hian kha i naupan laia nangmah kha va kuah la, engkim a tha vek tawh e, ka venghim tawh ang che va ti rawh. I nunhlui i ngaihdam hian i hma lama tlang ding pawh kha a lo te tial tial dawn a ni. Palina, bul tanna te reuh te atanga insiam thatna. Mi tam tak chuan kan nun thlak danglam nan thil thleng ropui tak kan nghak thin. Mahse, hring nun hi chutiang a ni lo. Brianna West chuan microshift, inthlak danglamna te reuh te a pawimawh zawk a ti a ni. Nitin i tiffin ei thin tlem i tih tlem emaw, nitin minute nga lek lehkhabu i chhiar emaw hian kum khat hnuah chuan danglamna ropui tak a thlen dawn a ni. Minute sawm chhung he audio book i ngaihthlak hian i rilru ah thil thar a lo lut tawh ngei a, chu chu pen khat a ni tawh. I hma lam hun i siam that dawn chuan i nih tum leh duhthusam ang chiah kha nitin i mitthla ah i hmuh thin a pawimawh hle a ni. I duhthusam te chu a tak ram chang tawh ang maiin nung la, i awmdan leh tawngkam hman thlengin siam rem hret hret ang che. I chhungril leh suangtuahna in a pawm nghet tawh a nih chuan i taksa leh hriatna ten awlsam takin an rawn zui ve nghal mai dawn a ni. A tawp khar nan hei hi vawng reng ang che. I hmazawna tlang lianpui ding kha nangmah ngei i ni a, chu tlang chu lak sawn theih a ni lo va, nawr sawn theih pawh a ni hek lo. Huaisen tak leh i theihna zawng zawng nena a chhip thleng rak a, i lawn chhuah tur zawk a ni. He lehkhabu The Mountain Is You atanga kan zir chhuah tur pawimawh ber leh min kawhhmuh a tum ber chu hei hi a ni. Pakhatna. Mahni intihbuai sim rawh. Pahnihna, i hlauhna kha i chakna ah chantir rawh. Pathumna, nitin pen khat talin hmasawn rawh. I hlawhtlinna daltu tlang kha sut tlang i inpeih tawh em? Vawiin atang hian keimah ngei hi ka tlang ka ni a, keimah ngei hian ka su tlang bawk ang tiin inpuahchah rawh le. Audio book hi a tawp thleng a, i lo ngaihthlak avangin ka lawm e. He video hian i nunah chakna a pe che a nih chuan kan channel Sharing Mizo hi lo subscribe la, i thiante hnenah lo share ve rawh le. Kan hma hun chu kan kawtah a awm e. Muanawm takin hun hmang ula, lehkhabu dang nen kan inhmu leh thuai dawn nia ka lawm e.